ngay thatu te chi bai le ve kule thingtlang kho pakata chuan papakhat le afa te pathum hi an oma afanu upalam pahnih te chu nula hmel tha le pianal tak mai an ni lain anopang ber ero chu van dwai thlak tak mai in rual ban lovin alo piang chuaka pitar ang mai in azanga kula chumi wang chuan apa le alai zon te pahnih po chuan ama chu an hmusitin an chung ko dan chuan phurit ani thu te asia la chuan an zui chuak fo thin ani amai ro chu piam phunga rual ban lovin lo piang chuak ma se chu me cheno panglai na dom tang mai zarai chu mingil nei le taima tak mai ani a apa le alai zon te pahnih po chuan musitin anin chunga chuan phuri dangin soifo ma se ani na taka chuan anin chung khur engkol tu ber ani choka atai mai in jingkara po ma taka athowa ati thenga piang mai chu phun noi lovin taima takin athok zel thin ani alai zon te pahnih chu nula hmel tha le pian nal tak mai ani wang chuan khulaya an hangkal chua chang te po chuan mi pa ho te chuan an lo hmudu thin em a an mani po chuan an hmel thana le an pian nal na te chu an chuangin an chapo em bokani aba chuan zarai chu an chedong ti in asia lai te po chuan a soi fo thina pathian hian engting enang ang fanu hi min pek thele min shemna an nge yang ti ten a soi fo thim boka apa le a unaw no pani te chuan ama chu mangai velovin phurit ang mai in ngai ma se zarai chuan an laka ril ru thalo apu ngai lawa ati tu re chu thatakin ati mai thina ma se apa le a unaw no ten an mangai velawa wangte ama chu an en jambik em awangte chuan shom di em chang anei ve fo thina ni nikha chu an khwa chuan nupakhat hausak mel em ai hi alo kola ama chu kar changkang em ai chuan kothlera chuan akal kwal vela mi te chuan ama chu an lo hmudu em a chuno chuan chu khwa mi te na chuan na thok tu tur me chia ale du thu a soita a manto takin ale don ti an han sha chuan nu le ba te chuan an fanu te chu chuno ne na shal chu an tum na sa em a zarai ba bo chuan mi te soi changin chu thu chu alo she ve ta a afanu zarai chu angai tuana a lo lang ma sa berin chun ho sa tak mai ne na chuan shalve chu atum ta a afanu zarai chu angai hlu lo mai bo anilawa jan angle ka angaya afanu upalam pani te chu kovin an ne na chuan zara ishal atum thu chu han soita a zarai u te pani bo chuan an una no chu khongai na le laina na reng an nei lawa an pa in chu tia soi ve le chuan an ni bo chu an lo phur ngal em ringota ole ka pa chu thil thatak ani ngei don chu zarai hi kan chung ko dan hian mual phona le phurit mai ani a chu wang chuan poisa tam tham tak a sha chu kan dan chuan thil thaber ani don ani an lo ti ngala zarai chuan apa le alai zon ti pahnih thu choi chu alo sha chuan alo mang angal em a apa ne na chuan alo kala a ne na chuan kapa khungai takin min sha lo sham ro in chunga hian ka thei tu bin na ka thok zel do na lom khungai takin mi ne na chuan min sha lo sha mang che ti na alo ngen ngoi maya ma che apa chuan zarai chu antana zana thlen tu le phurit ang chawa angai wang chuan angen na te chu engatan ma alo ngai saklawa zarai ne na chuan zara ilo pian chwa chang khan zana le lungai na bak min thlem reng hleinem tuna hiam poisa tam taka ka shal the che ni chuan chu thil thatak ani do na chin min hial do lola thatak in kalmayang che alo ti maka zarai chuan engtin ma asoi do lawa athil choi chuan omzia anei don chuang lawani ti asia chian awang chuan lungai takin ngoi rengin alo oma aba chu bona chuan vakal chuakin mi hausa tak mai ne na chuan afan wazarai chu shal adu thu chu awa soita a ti chuan chu nu hausa tak mai chuan poisa tam tak mai chu ron phor chuakin zarai ba ne na chuan apeta a
zarai ba chuan akuta poisa tam tak a han ho chuan a fanu zarai lungai na chu enga tan ma angai lova a fanu pahnih te nen chuan poisa chu an han chiara an hlim em a zarai unau nu pakhat chuan a ba na chuan kapa kur thar min le ro o alo ti ngala pakhat zo ko chuan keibot le reu moi tak tak ka du ni alo ti ve boka an pa chuan hlim takalo ni hwa chungin te reng mai in du piang ka le sak don cheu nia alo tia apa le au nau nu te pahni in ama an shal na poisa hlim taka an chiar lai chu zarai chu an lungai takin alo clear renga engma a swingam lova ma se apa chuan a ru thak le hlo be se na sang tangin apa chu awa mel le thin ma se apa chuan ama chu alangai twa chang reng to lova poisa chau chu a ruwa chuan a uma zarai lampo chu voi khatte bo aron mel reng to lovani zarai ba ka nula dang an nu le pa ten chu sumdong hausa tak mai ne na an chal tak te chu motora chuangin legos ko poilam pan chuan an kalta a an vai mai chuan an lungai tlang em veka a then chu an tra fai jenga chen kha chu lau thong em in soi tur bo shilavin an ngoi jenga zarai bo chu an chinga chu an thu ve in angoi kara khoilai huna nge min hruai don le engnang nge kan tho chinang le ti te chu angai to neu wa a hnung jang pong awang chuan ngen chan bo chu angken ve thela awangin she ti takin a thu ve rana ma che midang ho ang chuan a tam ve lawa mangai tu tak tak anei lawani ti an sia chian awang chuan adin huna chuan lung oi lawa han vui pu atum chuang lawani ni sa em nuaya ni lenga motor an chuan nu in tlai khutim don to chuan legos ko pui chu an thlen ta a an mani le tu no chuan ba se chang an chukla chuan alo win de duara man mo ta chu mole in nu le pa ti compound chunga po inom to lo hi tu na chuan kale do chewa taimat takin na in thok turani alo ti ngala ti chuan an vai mai chuan an na thona tur mun factory a chuan a shwai lu ta chu ta chuan dim lo takin na thoka dan chuan an chhor ta ni midang hauti po chu an ha em vek rualin zarai phe chu anung jang ko lawang chuan adan chuan thilphur chu a hau takin a shom zwal bik ema klema han mon deule an mani veng tu no chuan alo win duar zela he nang nung jang ko no kha man ho ve ta che imuang lutuk ti in ring tak takin alo hau thina an na thopui te la chuan ama chu khongai ni in pitar angmaya akal kun khen awang chuan an lo nui zata an lo di riam zui thin boka ma se chutia an lo nui zata an lo di riam jang po chuan zarai chuan tungkam khat po in a chang let ngai lawa a phun noi ngai lawa ngoi ringin adi tu te chu adi mop zel ringota adi mon chu a shi chiang ema chu ba ka ama din hona chuan lung oi lawa ma ni in khongai chu atum lo boka na chu taima takin a thok zelani amero chu thil ri tak an phur reng awang chuan a thil phur de chuan anung jang pongla ya te chuan an lo chhun thina na ati ema a then klok mai thina amit tuet lak lo nan le a ta chwa lo nan a he te chu a pit fan mai thina ni na thoka an chhur hana sate lo venin an mani chhor tu te la chuan an mani khongai na le lai na reng an nei lawa e tur ni che tlem tham tak mai an pe a han nei por na tham reng e tur chu an pe ngai lawa zana te chuan an chawlua da wangle an ri ram ema wang te chuan an mu hil hlei thei thin lawani kum khat alaurala kum ni alaural le a kum thum alauliama kum li alaurala kum ngalai mai chu factory a chuan an lo thok ve da reng maya an nun chu a siomin an ha em renga ma che chu tiang ang nin hun chetak maya an din lai bo chuan zarai chuan mi thatak ani chu ala dop san chuang lawa midang ti dan chuan angil nein a fel em renga ama po a ha ve em jung po chuan an na tho tur te a tho zo nuwa midang la thok zo ve lo te an la om chang chuan shemia lovin apui le mai thina chu ba ka ril jam zwate
chau zual te anom chang chuan a ei tur te chu phal takin a pele mai thina chuwang chuan a thopui te a tirlama ama lo nui zata lodi riam thin tu te ngei bo chuan zarai chu an ngai changin an ngai na em vek to maya a hming pu in ang ko ngai lawa zara mingin nei hi ti in an soi thin ani ni kha chu chunhulam to hi ni in an ho tu jinga pakhat chuan zarai chu thil thuina man ruwa pakhat bazara walei lok turin atir ta a zarai chu pona chuan akal chuaka kot thler run em mi pui tam tak an jit noi na kara chuan a chak thiang berin akal ve nak naka chuti lai chuan karnal tak mai hi chak em in alo tlana kot thler run lai tak mai a chuan thil chu in a che chual ta a relo te a chuan mi pui tam tak chulai hona chuan an lo pung khoma ma che tu ma chuan motor chunga chuang chu juk tram puya juk boi som chu an tum reng lawa an phone an phora thla an la sup hloma zarai chu angkianga chuan alo ding ve renga mi te chi a chuan a thin an ti ur em a mi pui jinga chuan in no lutin motor omna lampan chuan har sa takin akal zela motor bul ava thlen chuan ring takin a awa hey enga tinge khatia indian ringota ani hian trampuya ngai ni himole khungai in khalaya mi pa pani khala kal ula min lo pui te u rang takin zon chua kula taxi a zon in dalut ngal donia rang takadam do in kan thlen pui wa thangai ani ti in ring takina awa atira chuan mi tu ma chuan ron trampui mai chu an tum lawa makhirin an hlir reng kota ma che rewak lawa chuan tlangwal pani chu an rong kala zarai chu an ron trampui ta a chu tlangwal hliam tuar chu an la chuaka taxi a dalutin man mo takin damdo in lam an pan pui ta ni zarai bo chu taxi a chuan chuang lut ve in damdo in thleng chuan chu hliam tuar chu a zui ve zela doctor chuan rang takin alo en nga zunga he tlangwal hian thichen dam tak a hlawa chuwang chuan thichen dam tak kan pe nga la ngai ani atita a amai ro chu thichen pek an hantum chuan damdo in a thichen lo umza te chu a thichen nen chuan alo in mil thlat lawa adong thei ta chi lawa doctor chuan engting nge kan ti ta kang a thichen mil pui hi kan zong huwat ani lo chuan re lo te a anun na hi kan chan mai do na ni atita a zarai chuan ka thichen hi intes do nim ni ang alo ti wata atira chuan doctor le dar se chuan rual ban lo ani wang chuan an lo tim dewa ma che du than tur dang an nei lo wang chuan zarai thichen chu an han test da a van nei thak tang mai in chu tlangwal hliam tuar thichen mil pui chia chu alo ni ta hlawani ti chuan zarai chuan uimi alo le she na nei mi alovin chu tlangwal dan chuan a thichen chu a peta a chumi nuwa bo chuan ni tinin na a tho zo nuwa te chhun chul an nei lai ten damdo ina chuang kalin chu tlangwal chu awanga even ve reng thina a chung te an lo kal mai lawa wang chuan a khungai em a chuwang chuan a sira te chuan lo thu in alo ompui ve renga khoilai emo chuan I chung te chu an om nge yang mole I chan chin hi lo sha se I chung te chuan rang takin lo ngai ven che sila kawan ti takem ilai na dom mai ti tin atne chuan a soi thina ma che chu tlangwal chu ni khoshilovin ala renga zarai tong te po chu a shingai lawani kar thum lai maya alo liam le nuwa zara I damdo ina vakale chuan thilom dan chu alo danglam zauta zara in abe se lo tak mai in chu tlangwal hliam tuar chu alo har chuang to a ama po chu alo thu chuang ve thei to hiala asira chuan doctor le nurse le putar pakhat thumnu na tak mai in bel hi an lo uma nurse le doctor in zarai lo lut an lo mu vele chuan chu tlangwal le na chuan henula hi inunna chan him tu ani hi iche chual vele kha an rang takin damdu ina ani hi an run shwai che a ti chuan thisen tam tak itan a hlan bokani ama hi lo silang chuan edam chuak ho lawang ti ina an shilta a chu tlangwa chuan zarai chu a han ena a kor hlui to tak te chip mai tele
a sample phing pheng mai te a mel dang tak mai te an ho chuan mi re thei tak aniang ti chu a ring nga la zarai ne na chuan kanun na min chan him saka kalom hle mai atita a zarai chuan zak tak chungin nilawe kati tur kati ve mai ani midang bo ni se katiang khan anti ve thawang ti na lo changa doctor chu alo ni chuak kha kha ka zarai ne na chuan nilawe nula nang ang hi mi jong jong ti hi an ni ve vek lawachin mi pui tam tak jinga khan lo ve lo ni lang chuan he tlangwal nun na hi kan chan man kher lawang alo tia tlangwal dam lo chuan zarai ne na chuan nula enge ka ti sak veang che kanun na min chan hem sak hi aro pui e ma chuwang chuan itan thil thatak ti sak ve che ka du ni idu apiang min shilang che adita a zarai chuan alu lo thingin thileng ma ka du lo ve ka ti tur ka ti ve mai chawani thil be zeile ne ya tan pui che kan nilawa tu na ilo har chuang le ta hi kalom em zo ka ni ti na alo soya a soi zo vele chuan midang tu ma an chung le man ma chuan chu bin dana rang chuan rang takin akal chuaka tlangwal dam lo chuan akal chuak tur chu alo thlir zui renga apa ne na chuan kapa khanula kha kan jong chuak le nge turani min chan chuak tu ani a chuwang chuan kan tran pui ve nge turani atita a chu tlangwal chu an ram pum pui maya sumdong hausa ber fapa alo ni reng maya zarai chu ana thona lama chuan akir le tanak naka thileng ma chu ala danglam chuang lawa ana thona mun khor ri ring tak tak mai le beng cheng tak tak mai kara chuan rim takin na chu athok le ta a vai vote bollo tin ri mai chu ana thona chuan aleng nuai reng mai boka angai te in an hau tu pa la chuan na an thok chak lawang ti hlawin alo vin tuar reng mai boka chutiang mun shi tak maya chuan zarai le nula dang haute chuan ni tinin ha takin na an thok thin ani damdu ina kala tanga ni thum nuwa chuan ni khat chu an na thona kyanga chuan kar changkang tak tak mai pathum hi aron ding ta a na thok ho chuan makti in an lak hlir renga engting he chiang kar na tak tak mai hi kan na thona hmana hian alo kal theile engen lo ti dun le ti tin an lo soi sep hloma chung kar na tak mai atang chuan zara in a chan chua ta klangwal le aba chu an lo kal chuaka mi hausa tak an nia wang chuan mi shiat an hlo ma zarai ten hatho na ne tu no bo chuan an ma ne chu alo sha da wang chuan rang takin angkyanga chuan alo kal ngala kapu enge indu le champui theina cheu ka neim ti in hoi hom takin alo zota tlangwal chuan helai mana hian zarai ti mingpu na thok an omem ani chu kan lo zong ani atita a zarai ming a hanlam rik vele chuan factory nei tu nu le na thok tu chulai mona lo ve haure reng ti po chu makti in an meng phok na sa hle hloma factory nei tu nu chuan chu tlangwal ne na chuan zarai nungjang khul khaim ni isoi chu ti na lo zota chu tlangwal chuan oni ama nge chu ni alo ti wata ti chuan factory nei tu no chuan na thok tu midang haude chu zarai chu wa ko wat turin a shilta a ti chuan zarai chu an wa ko ta a zarai chu alo hlau thong hle maya thil ti swal pala aneyanga an hau tu no chuan a hau do na ni alo ring ani zarai chu pona chuan arong kal chuak ta a aron chua ba chuan a chal vela than tui luang zoi mai te chu a ko chuan aron chu faya a han hoi chua chuan damdo inami tlangwal chulai manalo ve reng mai chu aron mota a makti taka en chungin nango a han tia chulangwal chuan heloni warwar chungin oni kapa ne thian kan lo zong char che lum alo tia zarai chuan angai na shelo tak chungin ma se engatan nge min ti engwangin mo ti ina alo zota chu tlangwal denia la chuan zarai na chuan a chan chu kanuna chan chuak tu eni a ilaka hian batam ta kanei ani chu wangin rulen ve nge che ka do lum ti ina lo changa chu tia denia lan han soi vele chuan factory nei tu no chuan phur in
ô ni e he nula zarai hi nula tai matang mai ani sin ani hi achaka atai ma em bokani alo ting ha zung zunga chutia alo ti na chan chu denia la tin na chang chuan zarai le na poisa tam tak don alo in be se ni denia la chuan factory nei tunu ne na chuan zarai chu chulai mana chang chuan lak chua an do tho chu a zoi ta a factory nei tunu chuan zarai hi kan na thok chor ho chinga achak ber le taima ber ani a chuwang chuan man to taka in le nga yang alo tia denia la chuan engzan nge chiara ti in alo zota factory nei tunu chuan ale na man le tam taka tam chu a zoi ta a na thok tu dang ho chuan zara i an ho tunu in ale na man chu an lo sha ve ve ka wangin an ho tunu chu du am an ti hle hloma ma se chu nu du am tak mai du am na chuan za na reng anei lavani denia la chuan an mi chhor pakhat ne na chuan briefcase kharun la chuak ro le atita a chu ba chuan briefcase chu arun lavata denia la chuan chu nu mi du am em mai ne na chuan ichiar ai tam kha ka piang che tia chuin achiar ai tam ale thok mai chu apetani poisa tam em mai a han ho chuan factory nei tu no chu a hlim lu tuka kalpui ro zarai chu indu hun hona in shwai thei tuang alau te zung zunga zarai chuan thil thlen dan chu makati em a denia la na chuan enga tingi engwangi nge ke ma wanga khatiang em a poisa tam kha atne na ihlan mai le enga tan nge min ti ati ta ringota denia la chuan lawni varvar chungin tuna chang chuan inun hi an thlak hlok do do na ni he factory a hian engdika ma na I thuk le to ngai lawang kanun na chan him tu ini a chuwang chuan ilu man tur ka pe ve to thung don che ni ti nui sang chungin alo changa ti chuan zarai chu an karnal em ya chuan lu ti rin chulai mon chu an kal san ta a zarai na thopui ho chuan makti min an lo em reng hloma chen kha chuan zarai hi mi thatak mai ani a chuwangin pathianin mala so mani ti tin an lo soi hloma zarai me chelai na dom tak mai apa apian na pa nge po in lai na le ngai hlut na nei mi alawa ran ang maya ashal chu tuna mandam zokin avoi ni na tan shal alo ni le ta a ma se tun tu mai ro hi chuan anun dan chu an thlak lok do do na ama ama du lawa musitan di riama longai ne thin tu te nge chu ama ngai sang tu le za em tu te an na ni vele thung do na ni kar changkang em maya han thun lu nuwa chuan zara chuan hlim tur nge lungai tur nge lau tur ti phu a she thiam lawa denia la chuan ari ru chu lau shiani om tak mai in nula lau reng swang che tuna chang chuan kha factory shom ma khan na I thok le ngai to lawanga tu man inun hi shom takin an siam le tu ngai lawang alau tia ti chuan an karnal mai chuan tlan jelin atuwa chuan lekos khopui chunga in ro pui mai a ai ro pui le chuang tur po om to lo tur hian khoba chuan an lu pui ta a zarai chuan amumang ang mai ni ina shia a han hoi kwal vela denia la na chuan hetiang in ro pui ta ka om hi chu ke chuan ka phu vela wani atita a dania la pa chu aloni ha khaka zarai na chuan ka fanu tuna chang chuan he in ro pui ta maya hian I cheng ve tuanga he chung ku member jinga pakhathi ini ve to do na lom alo tia zara chuan achunga thil thleng chu maka tilo tuka amumang ang mai ni ten asia a chutiang in ro pui maya chuan a cheng veang ti englai ma in alo ring pha ngai lawani ama saberatan denia lali awa chuan doctor thiam tak mai chu kovin zarai chu an han endik dir ta a chu doctor chuan zarai nu jang ve te chu han endik ve nu chuan zaya athale the maya abe se thuwa soita a ti chuan zarai ne na chuan zai chu adu le du lo te an zo ta zarai chuan athena chuan alo hlawa ma se dinya la chuan lo fuin I thange yang I that pha don lu tu ka sin alo ti mol molawa chuan zarai bo chuan arem ti ve ta a ti chuan
Zorkar ni nu vela chuan hospital lian tak maya chuan zarai chu admit ni in doctor thiam tak tak ruwa chuan anu jang chu an zai ta a darkar tam tak zai ni ma se lotling taka zai ani a an zai tanga thakhat alo liam le meu chuan zarai chu medang ti angin ngil takin nungjang kul tel lovin alo ding ve thei tareng mai ani dar thalang ma handen chuan Peter anga kun to lovin midang ti angin ngil takin alo ding ve thei ta ni ti zarai chuan a hanin muwa alom ema wang chuan amitui alwang zoi zoi maya chu mai chu alani lawa Daniel ali apa chuan zarai chu an mangain a thana turingot mai chu an ngai tua chela Daniela chuan zarai ngena chuan zara mei chefing tak mai eni a chuwang chuan sikul kal chalela kaduni ti chuan kan company ati hian ila thok thei ve do na lum atita a zarai po chuan achak zong tak mai aloni a ti chuan sikula chuan in admitin sikul chu akal vele chanta ni no pangte ani lai changa sikul kal ve reng lo ani wang chuan zarai dan chuan lekha hanjil that vele chu thilol ai ani haulawa ma che zarai chuan a theitu bachwa jela zana po ni se re dak tak lekha zirin amenga Daniel ate pa fa in ama andu sakna le an mangai na chu a thlona chantir atum lawa an be si ange ya mi hlotling tak ni chu atum ru tlatani kumkhat akan nuwa chuan zarai chuan na satakin ma alo chon towa ama chu mi fingle rilu chak tak maya alo ni bok nen lekha chu athiam chak to ema an class a po chuan athiam ber pula alo ni ve der to maya ama chu ainjing tok em to boka Daniel ali apa chuan ama ainjin tok zel thena turin alan dan te po chu ti dang lam sak antuma beautician te anina chuan kausakin chung beautician thiam tak tak mai te chuan zarai chu asam le amel te an che moi saka designer thiam tak tak mai te chuan athum no in bel tur te design sakin zarai e thingtlang nula zangkul mitin andi riama anti duda a an rezat fo thin chu tuna chuan khopui nula mel thale naltak alo ni ta der mai ani zarai pale a una no te pani kha engtin ge an om chun zum tak zel ti kan sha the nan tuna an chan chen kan lo choi vele to photanga khatia zara e an shal tak nuwa khan zarai pa chuan a poisa mu te chu peipuna sumdo nan ti emo wan le nan ti emo manglavin ama chuan nuam tu na na manga pam uen te aleya a in reng maya sumde chu peipuna renchem tak man ani lo chuan a zo zung mai chi a chuwang chuan zara e an shal na man po chuan kumtam a dai lawa re lo te a chuan an lo la chele ngala an mani la chu na an thok thape lo bok nen e tu mo malpo an nei talawa zarai unang no te pani chu nula mel thatak mai ni ma se an thachiat e mawangte an unang no an shalawanga an chung kwa chuan mingchia na an lo nei bok nen mi pa te chuan an mani chu mel tha te viau ma se nupui tan chuan an nei du lawa an mani la chuan eile inte an du in thom no na tak tak mai te an du em mai bok nen na tho an pe tak se lawa chuan zana te khochen ama chuan kalin an mani chu anin zuar taringot maya ama an mel chana le an pian na la te wanga an khomi ten za taka anen thin chu tuna chuan mi ten aruka an nui zat le an de riam an lo ni der to mai ni afanu te nun dana wangle an chung ko chunga thil thleng te wang chuan an pa ber po chu ariluna in abe dong ema alunga in ain chir he boka ma che in chir ma se hunkal to chu a kaule thei to silawa asiam tha thei to bok silawa ni kumnga lai mai Daniel ati na khosak ve no a chuan zarai chuan kongtin riang a chuan ma ason em to maya lekha ti azir zo to boka tuna chuan Daniel ati company a chuan na thok tu pakhata alo ve ta a atira chuan meeting an hanai chang po in angai thatuwa alo tang mai thina ma che hun engemaw chen nuwa chuan ama chuan engine tuk na nei be zelin
angai dan thatak tak mai te chu asoi chuang ve ngam ta a chu chuan dinia lali apa chu atilom hle maya zarai chu an company a chuan din hun sang tak maya te an da ta a an chung ko member ani mai ba ka chuan an company a chuan din hun pui mo tak mai a chel ve ta reng mai ni legos khopuya chuan nun nuam tak nei to ma se zarai chuan alo pian chuana alo chor chuana thingtlang khwa chu a thengmil ngai lova apa le una nu te pani in ran ang maya an shalai te po chu ami thla chuan ala cham renga voi khatal an khwa chuan le le achaka chu chu dinia lali apa ne na asoi nu in an ni po chuan an lo rem ti puya ti chuan an kholama kal tur chuan an bua chai ta ni zara i thingtlang no pang che thele khongai thlak tang mai anung jang kula wanga apale a unaw nu te ngei bu ina an za puile an ti riam thin an mangai ve ngai riang riang lo chu tuna chuan motor moi em maya chuangin an khuang ya chuan aron le ta a khochunga halu chuan no pang hau te chuan an lo mudu em a chu tiang ang motor changkang chu an mu chen lo ani wang chuan an lo dul maya nu hau te po chu in chunga changin an lo tlan chuaka pa hau te po in an na tholai te kal sanin chu motor moi em ai chu en turin an lo kal khoma apa ina shela tang khan kumsom lai mai ral to ma se zarai chuan anin omna lai chu ala thengni reng lawa anin bula tak chuan ading ta a anin bula chuan apa putar to tak mai chu mui takalo thu in abula chuan afanu te pani chu raipur pumlian to tak ve in an loading ve boka anin bula motor nal tak mai loading ringot mai chu anni bo chuan mak anti in angai na an lo shelo hle ni zarai una nu te pani chu anun dan dik lo tak mai awang chuan naw an lo bai ve tua ma se an fa te pa chu tungi ani po an she chuang lawa an khotlang wal hola chuan an ma ne chu nu pu ne chu an du do reng lawa ri thei takin an nun chu an manga an ma ne chu tha che em ma se tu na chuan du thlan du eng ma an ne do chi lawa e tur an ne ve theina an tho anga ya chu wang chuan wan jim te an ne a chuan thlai te an chim ve a chu an pa phathum chuan an e ve thin ani apa le unaw nu te pani in makti taka an en jeng la chuan zarai chu motor atang chuan arong kal chuaka a unaw nu te chuan zara i an ne ti reng an shelawa nula helai muna hian engti tura lokal nge ni tunge ini reng ti in an lo zota zarai chuan zarai kani e ti in an te na chuan a hanin soita a apa le a unaw nu te pani chuan mak an te lutuka an ka an hopa engtin mo zarai kha ini dak tak mo ma che enga tinge tuna chuan inu jang pu akul to mi a lo ti in mak ti takin an lo zota zarai chuan engtin ma achang lawa an ngoi deu wang nu in a u te pani chu abula chuan an ron ching chi a chap chungin an na chuan ngai dama an dir ta a apa po chu zarai ma chuan jak tak chungin arong kala zarai chu anau pan lai changa ngai ve ngai lo wangte apiam phung danglam taka wanga alo mu si thina wangte ran ang maya ashala wangte chuan nasa takin chap chungin ngai dam ha adil ta a mi te chuan makti em in an lo en reng hloma zarai khani tak mo awan makve pathianin mal asumani mi thatak mai ani a chuwang chuan pathianin mal asum ta ni hi ti tin an lo sei hloma apa le auti pane chu zarai chuan angai dam do nem ti chu shiat an chak hle a zarai chu choi tur chu changin an lo ngoi thap hlomani zarai chuan phuba la tura lokal kanilawa helai huna ka lokal chan chu kan khuwa hian sikul le training na mun bua chai kaduni kema anga no pangdang ti hian an tor velo na turin lekha te an zira thiam thil an nei ve kaduni aron ti ta a zarai thu choi an hansha chuan mi pui ho chu an lom lu tuka zara kan van lom takem kan lo di riam thin che wang tili kan lo ni za thin che wang khan khongai takin mi ngai tamang che piang chuan ni in ri thei takin nung ma la nang chu dik takanung in thil tha iti a
chu wangin pathianin mala sum che ni ti ten an lo choi neu hloma apa bo chuan zarai tena chuan ka fanu khungai takin kangkianga hian lo le ru helai mun hi I in alani ringa lom alo ti ve boka ma se zarai chuan alo ni ala nilove ka pa khopuya ka le anga yani ti in alo changa akar chu wa hongin achunga jang chuan poisa tam mai hi aron la chuaka apa tena chuan apita a kapa he poisa hian in lo inen kol do nia adita a aba chuan makati in alom boka zarai laka alo khuzak thin dan te a han ngai tua phe chuan a zakin a rilo chu a shom ma se zarai chuan apa le unang nu te laka chuan phubalak atum lova an mani chu a horeng lo boka apa te na chang chuan mangai na le du sakna te dong ve ngai reng lo ma se apa le a unang nu te pa ne chu an dam chunga an ji thei to lo na turin poisa dam tak chu a beta a chutia adi chan chu huan na le khang na ne na anun man chu adu lova mangai na le ngai dam na chu a thlang zo ka ni zarai chuan a chu angai chuan na chu a thok chan ta a an khuwa thingtlang khote reu te maya chuan zirna sikul thatak mai chu adin ta a chu ba ka me chi ate no bang te po ina injirna thatak an le nan training center thatak mai chu adin tel boka zara I abian chuala wangle mire thei tak ani wanga an khomi ten an di rama an nui so chin chu tu na chuan an khomi zong ten an fang run le an ngai san run alo ni vele ta thung ni sikul te training center te an sakfel nuwa chuan zarai chu an khuwa tlo turin alo kal le ta a ma se tun chu ma hi chuan ama chawin alo kal to lova akianga chuan deniala alo kal tel ve a deniala le zarai chu kumtam tak company khata na thok hawa in khata an chen hau nuwa chuan an kara mangai na alo piang ta a in ne hial an lo du ta a chuwang chuan zarai pian sele na khwa nge chuan local in chu da chuan in ne na an buat sai ta a chumi nuwa chuan legos khopuya chuan kir le in ne na ropui mai chu an buat sai non le bukani zarai pa le a una nu te pani ro chu an khwa chuan an la cheng chun zum jela zarai chuan an mani chu ngai damin anin engkol nan poisa tam tak pe do ma se an mani chu an thil ti chuan la volet zelin klim tak le nuam sa takin an nun an mang ve thei to ngai lawani zarai le apasa denia le ro chu legos khopuya chuan an nu pa chuan chen chun zum zelin company lian tak mai chu an nu pa chuan an engkol du na mi zong te za an kaya nu pa in mangai le hlim tak ni in an dam chung hun chu an mang dun ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le ka thon thu soi zan tina min lo ngai thak sak china wangin kalom ma lo langai thachun zom zel tur te like le comment te min lo pek sak zel turin in khungai na ka han ngen le chewani in wa in mutui mang tha vek ule